Kan sawi ngai teh ang. Tian sawi ang aw. Luka bung 24, chang 45 li li sarih li riat thla ah hian ka thu kha a ni. Zawl nei lehkha buah te fakna hla buah te Mosia danah te ka chanchin ziak a piang lo thleng turin hnena ka awm lai ka hrilh thin cho kha a tia. Tichuan a sawi tha zel a. Amah mingin simna thu leh sual ngaihna thiamna thu Jerusalem khua atanga tanin hnam tin hnenah an hrilh ang tih Lal Isuan a lo sawi a. Tichuan, Martha-in hian a lo dawngsawng ve thung a, bung 60 chang 15 leh 60 ah, Khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah hian chanchin tha i hrilh rawh u. A ring a baptisma chak chu chhandamin an awm ang a, ring lo erawh chu thiam loh chakin an awm ang tih Lal Isuan a sawi a. Mathai bung 28 chang 20 Lal Isuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula a lo ti bawk a. Chung zawng zawng chu nang leh kei min rawn miah lo a Lal Isuan kan zawm tura thu min pek a ni a. Chu chu tawng danga sawi chuan thu min thlun sak a lo ni ta a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chu thu min thlun sak a chu khawm nge an hman thar kan tih chuan ama hmingin simna thu leh sual ngaihna thiamna thu Jerusalem khua atanga kan inhnam tin hnenah an hrilh ang tia Luka kum 24 a Isuan a lo sawi kha. Peter chuan Pentecost nia thiltawh thil tih bung nih chang 38 ah khan Simula insualte ngaihdam nan Lalpa Isua Krista min baptisma chang hreuh lo ti kha ni Lalpa fakin awm rawh se. Tah tak chu Lalpan thu min chhun sak khan lo hmang ta a thuthlung thar a lo inṭan ta a ni. Chiang ta rawh khan duhlian deuhin ka sawi ka hre thut lo in tih chuan a ngaihna awm lo. A chu chian chian nalh tur a ni. Tichuan chu thu chu Lal Isua min pek amahna a lo sawi lawk a nih avangin Apostol te la takin an hmang thei ta. Tirhkoh thil tihah hian Rom mite pawh khan lo kal a, ram hrang hrang mi Juda dang ho kha an kutpui hmang turin an rawn kal khawm a. Tichuan, chumi an kal khawm zawh hnuah chuan anmahni hmun theuhah an haw leh a ni tih kha kan hria a. Hmanzan ni velah khan tihian a sawi a. Baptisma tel lo chhandamna ka hria a ti a. Bible-ah hian kum 60 leh engzat nge ni ruk li tih ka hria, tah chuan a awm tiin a sawi a. A rawn tlan chhanah chuan Calvary Cross-ah khan a ding lama mi khan baptisma a chang lo. Lazara khan baptisma a chang lo. Chhandam an ni tho lo a rawn ti a. Bible ziak ve vek chin man bo mep mep ve awm te ka rilru awm dik tak a ni. Lal Isua Calvary Cross a thi a, hum a awm a, a thaw leh hma khan a ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang tih Lal Isua'n a la sawi lo hrim hrim. Chhun han te tak te pawm lo. Unaupa doctor-ah chhung chuan khau khen tiat awm lo a tia, chu ai chuan mir te sen ke thla tiat awm lo awm lo reng reng. Tah chuan Lazara hunah te, Kalvari Cross-a Isua an khen ve pui hunah te kha chuan tiboral a chhandam theitu kha An hnenah a lut a, a chhuak a, a eiin a awm alawm. Amah rin kha pawh Lalpa fakin a rawh se. Baptisma chan chan an hmang awm lo. Mahse, amah vanah a lawm dawn tak avangin a thu min mutchhiah a. Chu a thu min mutchhiah chu khawvel zawng zawng a kal a chanchin tha hrilh a. Chu chanchin tha Isua thihna leh phumna leh thawhlehna ringtu chuan a thupek angin Isua hmingin baptisma chang tur a ni. Lal Isua fakin awm rawh se. Chaw thaw chu a ni. Lal Isua'n kan chhandamna tur atana min pek leh thuthlung thar kohhranina a lo ken zel chu. A thil sawi sawk hi kan chak ve hrim hrim a, Baptist turin mi tir lo, chanchin tha hril turin mi tir zawk tih te hian an buai em em a. Nilai zanah Holy Bible an ak chhuak a, Sunday zing an ak chhuak bawk a, chhiar tam ve se hriat theih reng in an buai ta thin a. A ni lah taka Paula pawh hi thil sawi hi a tawng tam sia, a hrilhfiah leh tawh thin si lo va, a buaithlak na chin te pawh a awm a, kan Paula te hi maw sawi zung zung a. Paula te leh Isua zirtir Apostol ho zawng zawng kha, Mi kawng kal lai kha maw ka lo hlim ang che ti tura tirh an ni lo, Baptist tura tirh an ni lo. A fiah erawh khan chanchin tha an hrilh ang a, chu chanchin tha lo ring apiang te chu Isua hming an hlim tur a ni. Lalpa hlim rawh se. Chu chu ni Paula na sawi chhan. Paula hian Baptist mah an lawrna chu ni se, tirhkohte thil tihah hian Korinth khuawi Baptist miah lo va. Chuvangin, baptisma sawi chhiatna emaw an tih thin ni hi Pathian thu chik chhiat loh vang a ni fo thin tih te zainah hian kan hriat tlat bawk a. Video rawn viral ah khan tunlai a hman lar ve deuh, aw lian deuh, tawng phut phut mai, arpui tui tla ang mai ti deuh buah buah a awm kha a hming chu ka sawi lo vang. I zaina ka thusawi ka upload dawn tho youtube ah te react na tha tak a ni mai a. Kha khan Isua a ni tui a tel tawh lo ran tia tawi baptisma ni lovin thlarau baptisma zawk a ni. Aw naute un chiang lo ka ni tia dangmaw thler dawn dawnin a au ve ka khawngaih khawp mai a. Tirhkohte thil tih pum ni chhiar nawn ngat se chu Thlarau Thianghlim an dawnna leh Isua hminga baptisma an chan lei ziak hrang nalh Lalpa fak rawh se. Tichuan, thutak thu te kan then thiam lo va, Bible thiam inti pui pui te pawh hian Pathian chu chang chah bik hai fo thin a. Nang leh kei mi mawl zawk, engmah lo zawk te hi Lalpa a inpuang thin a. Aw Khabai, engmah ti thei tawh lo te tan pawh chhandam a ropui tak kan chan mai theih chu maw? Mi tu pawh tui leh thlarau an pian loh chuan Pathian ram an hmu thei lo ang tih hi Kebai tan pawh, Zeng tan pawh, a mitdel tan pawh a theih vek a ni. Mi tu pawh bia pa loh chuan Pathian ram an hmu thei lo ang tih chuan unau zat erawhin kan hre thla vat vat dawn tih hna a nia. Mahse, Pathianin thil tlawm te a rawn hmang a, chu thil tlawm te hmang chu tihtir tawh thian Paula chuan thuhrilh at kha a ti a, Isua Krista hminga baptisma kan sawina reng rengah UPC ho tui kohhran an an a min tia. Mahse, chu thuhrilh a thlak hmang chuan Lalpan a mite chhandam tha ti a tiang chu mawle, Lalpa fakin a mawlh a Chu ni, min nuih kai thak dawn a ni tawp mai. I thiam tum lo, rehearsal hi awm se ka tia, a tia Pu Valte, eng a ti nge kan tia, ka zuk thla nasa vak ang a ti. Ka lek kawi thla nasa ang chu a ti mai a. A ni hi ro a ro thei khawp mai a, a nawm chiah chiah kei pawh lung ka pai chho teuh a, kei a tui rawn vawn tur ka chu ni mai a, chal bawng lawngin chu chu ni. Mithianin lo i harsat theih awm chih an awm sila mumangah kal hian hmu theuh thei la chuan har ve in ka ring a, a awm si lova amah la Isua lah hi.